Kristian van ram kong Zawh thu Bung sari na tin kamumanga chuan shilfia tu wa chuan Kristian chu pindan dang te takte ya ashwai le a chuta chuan no pangte takte te pani hi thut pha an lo thu a au pa jok ming chu ngak lela ani a ano pang jok chu do theya ani ngak lela chu mi phun chiar om tak mel pu hi ani a do theya ero chu mingoi choi tak mel hi puin alanga tin Kristian chuan ngak lela hi engwanga lung oi lo nge ani le ati a azota shilfia tu chuan an chunga ro rel tu hian kumvei nuwa thil thatak tak pek ve ve atuma nima sela ngak lela hi chuan chu tu na nei mai hi adua do thea ero hi chuan ngari chu anial lo ani ati a chuti chuan ngak lela hne na chuan mi pakhat lo kalin ka hmu a tangka ip khat reuh ron kengin ka hmu a ngak lela ma chuan han chung rui maya lom takina la a do thea chu anui sana nima sela rei lo te a chuan tiral ta veka puan chia mai lo chu engma anei talova chuti chuan Kristian chuan shilfia tu hne na chuan hei hi min han shilfia chia te khai ati a chuti chuan shilfia tu chuan he no pang pani te hi te khin na an ni a ngak la hi hemi khovela mi en tir na ani a do theya ero hi chu nakin huna lo lo om tur en tir na ani to nai muang hian ngak lela chuan komina hian anei ve anga chu hemi khovela hian ti na ani chutiang bok chuan hemi khovela mi chuan an thil tha zong chu tu na an nei vek anga akum le an ngak zo lova akum le atan chuan engma an nei to lovang chu khovel lo om le tura ti na ani a thufinga chuan thingzara sawa pani om ai chuan kuta pakhat om acha jok ti ani a chutiangin nakina thil lo thleng tur ai chuan tuna om ngal tur an du jok thin ani nima sela ni china kha ni hmu a anei thuaya ma se rei lo te a engma anei ta lo ang bok khan chutiang mi chu khovel to phuna chuan an la omang ati a tin Kristian chuan do the chu kong tam taka afing jok thil tha chu anga ka a thianin puan chha mai chau lo chu engma anei lo hunin aro puina chu mudon sia ati a shilfia tu chuan ani chumi ro puina wana mi chu re thei to lova henga thil hi ero chu abole thuai thei ani chu wangin ngak lela chuan do the chu anui san mai turani lova a thil tha chu anei masa a do the chuan ngak lela chu anui san jok turani a masa chu nungin aron lua lan don si a anu nung ber ero chu aron lua lan tur danga om to lo chuti chuan chang masa chuan tiral turin hunaneya nima sela nung ber chuan chatuanin a chang to ang chutiang bok chuan pathian lekha buwa po mi hausa hne na idam lain thil tha I mu a chutiang bokin lazaran thil thalo a mu a nima sela ani zong tu na thamwang takin om ta a nang zong ina ani kha tia zia ka om ati a tin Kristian chuan tun lai thil mai hi otlak ani lova nakidami nga acha jok ti ka lo sheta ati a shilfia tu chuan ani chu adik reng ani tun laia thil mu thei zong hi dam chung tan mai ani a mu thei lo thil ero chu zatwana tan ani nima sela chuti ani chungbo chuan tun laia thil le kan taksadu zong apiang hi kan thil ngai to ani ber thau ani chumi lo thleng tur le tu na mi chu atira zong a in du a nakina zong ala in person de yang ati a tin kamumanga chuan shilfia tu chuan Kristian chu mun pakhat bangbula mei al hlua omna hian ashwai luta chu mei chu timit turin mi pakhat hian tu alo the a nima sela mei chu al na sa deu maya tin Kristian chuan heyeng ti na nge ni ati a shilfia tu chuan mei hi mishing ril ruwa pathian mangai na tho ani a tin mi pakhat ti hlum tuma tui the tu kha ram huai ani a nima sela mei chu al na sa deu ti mu kha po kha engwange ti ken ti rangche ati a chuti chuan Kristian chu bangle lampanga chuan a hruaya chuta chuan mi pakhat bela sha kenga chumi mei al chu aruk te a the awa mu a tin shilfia tu chuan hei hi mishing ril ruwa Krista khongaina na tho chu ani a ramhuai chuan thlem theima sela ami daril ruwa chuan khongaina alom rengani
tin bang phena meitial tu imu kha thlemna twar tu te tan rilruwa khongaina na tho dan shiat har satja entir na ani ati a tin shilfia tu chuan Kristian chua kaya munnuam taka ashwaya chuta chuan in moi tak le sang tak mai hi a oma Kristian an chu mu chuan alom em maya chumi in chunga chuan mi tu te emo rangkachak puan sina kal thutin a mu a shilfia tu ne na chuan khita khian kan kal thei angem ati a chuti chuan shilfia tu chuan na chela chumi in kongkhar lama chuan a hruai chauta a chumi kongkhara chuan ludu in mi an lo ding huai maya nima sela an lut ngam lova tin kongkhar pia dewa chuan mi pakhat le khabu nen le khatui bur le azyak na kengin chumi kongkhara lut tur te ming ziak tur chuan dokan bula chuan a lo thurenga tin kongkhar bula chuan chuta lut tur te tibuai turin mitam tak inral thuama om a mu boka chuti chuan Kristian chu amang ang ta dewa atopa chuan chu inral thuam ho chu lau chuan mitam tak an tolkira Kristian chuan mi pakhat mi chak tak hi mingziak tu hne na han kal chho hi a mu a kapu ka mingziak ro a han ti a chumi a han ti zo vele chuan ngun na ma phoya thir lukhum akhuma kongkhara inral thuam ho din na lama chuan atlan tawak maya anni ho chuan an lo bei ve waka nima sela ani po chuan hlau lo to pina bei ve a nasa takin an lo hliama atopa chuan akong chu asu ko tange a in lam chu apanta a chu vele chuan in chunga mi te le in chunga mi te chu lom takin an awa lo lu dro chatuan ro puina chu I changang te in an lo aw dur maya chuti chuan aluta puan an sin ang bok chu an lo sin tira Kristian chu anuya hemi omzia hi chu ka hredik ve che in ka ring ati a shilfia tu hne na chuan tuna chuan min kaltir to ta che ati a nima sela shilfia tu chuan la kal ri love thil dang ke entir le zet ang che a tin kal to ang che ati a tin pindan pakhat thim taka ashwai lut ta a chuta chuan mi pakhat hi thirip chhunga alo thureng maya chumi chuan lungai om mel hi apua kutkwang ko ina thua leilam amel renga athuam huam maya tin Kristian chuan heng ti na nge ni ati a shilfia tu chuan chumi chu abiak tira tin Kristian chuan tunge ini ati a tin ani chuan mana ka om anga om lo mi kani ati a ani chuan mana chuan engangin ngei om ati a ani chuan mana chuan keima ngai le midang te ngai po a moi le eng thol takin ka om china vandrama om tlak ni po in ka in ring china chu wang chuan kalom chin ani ati a tin Kristianan ani le tuna engtin ngei om tak ati a ani chuan tuna chuan mi beidong kalo ni ta herip chunga hian kalo om ta a chwala ka chuak thei to heklo ati a Kristian chuan engtizia hetia lo om nge ini ati a tin ani chuan inveng lo le in thlada in ka oma eng thu chunga te ka swala tharau thiang lim chu ka tilung ni lova anin min kalsana ramhuai ka soma ka hnena an lo kala pathian ka ti thin ura anin min kalsana in lam le theirwal lovin karil ru ka ti khauta ani ati a tin Kristian chuan shilfia tu hne na chuan hetiang mi tan hian be seina ala om lovem ni ati a shilfia tu chuan ama khazo ta che ati a tin Kristian chuan be seina reng om to hau lo ani mo he beidon na pindana hian ni om reng don ani mo ati a ani chuan om reng do ne be seina reng om to mol hek lo ati a Kristian chuan enga nge mo om lo le iswa chu mi khongai thei tak ani alom ati a iswa chu ka kheng beta ami te chu ka musita a felzia po ka musit boka athi sen chu thil thiang lim lova ka lo ruat to a tharau thiang lim chu ka lo do dal ta a chuti chuan thutiam zonga chuan ka intlo ping veka tuna chuan ro rel na hlo om tak le lungai na chau lo chu engma in min huak ta lo ani ati a tin Kristian chuan enga tinge hetianga hiani inti lu ati a tin ani chuan keima thuwa ka oma wangle he khovel nom na le hlep du na hian min ti lu tani
tin chung ang lom na chu ka hlut em thina nima sela chung te chuan tuna chuan min ti hre oma lung thi theilo mi kher angin min ti na ani ati a tin Kristian a chuan tuna hian simin ilam le theilovem ni ati a tin mi chuan pathianin kasina phal to lo athu in ring turin mi fui lova ama nge in hemiripa hian mi khung ani khovela mi zong po hian min ti chuak theilowang a chatuan engthin nge chatuana ka hriom tur chu ka ti ang ati a tin shilfia tu chuan Kristian a hne na chuan hemi hriom zia hi kumkhwa a ifim khur theinan iril ruwa awongang che ati a tin Kristian a chuan hei thil hlo om tak ani hi insum turte inveng turte in pathianin min tran pui sela hemi hriom zia hi ka theng hil lo nan ati a tin shilfia tu hne na chuan kapu ka kalahun to lom ni ati a shilfia tu chuan omri la thil pakhat ke entir le zet ang chea tin ikaldon nia ati a tin Kristian chu abana akaya pindan pakhat mi thauhlim hlol omna a hian a hruai luta chumi chuan apuan te hansin chuan a khur ta chiam meya Kristian chuan hemi hi engti zia khur ta chiam mi ani le ati a tin Kristian chuan a engber chuan nge chuti ema ti hlau che ati a tin mi chuan ele rorel na ni chu lo thleng ta ni in ka hria a kala in pe house si lova chu chuan min ti hlau ani tin min ti hlau tu ber chu vantir kauten mi then khat chuan hruai khoma ke chu min lo hnut chhia bi ka shemhun kong khar chu ka bul leka chuan a in hong reng boka chu ka hlau ber ani ka hriat na po in min ti na em bok ani rorel tu chuan ka chunga amit angata chu a thin ur mi entir na ni in ka ring bok ani ati a tin shilfia tu chuan Kristian hne na chuan heng thil zong hi ngai to em ati a ani chuan ngai to be se na min siama min ti hlau bok ani ati a chuti chuan shilfia tu chuan heng zong hi ikalna tura thlamwan tu le hruai tu tur che in iril ruwa awong rengang che ati a chuti chuan Kristian chuan a puan a venga akalna tur lama kal tur chuan a chhuak ta a tin Kristian hne na chuan shilfia tu chuan thlamwan tu i hne na a om fawanga chu khwa chuan a hruai thlengang che ati a ti chuan Kristian chu akal ta a shilfia tu hne na chuan thil mu ngai lo thil wang tak tangkai tak te chu min mu tira i chunga kalom em ati a Kristian vanram kong Zawh thu Bung riat na tin kamumanga chuan Kristian akalna tur kong chu asir ton hian bangalo om zui mai hian ka hmuwa chumi bang chu a hminga chandam na an voa chumi kong chawa chuan Kristian chu aphurit phur chung chuan atlan vak maya chuti chuan Kristian chu mun chho tak a thlen ma lo chuan atlan zela chumi hmuna chuan cross hi a oma a hnuai dewa hian thlan hi a oma chuti chuan kamumanga chuan Kristian an cross kiang a thlen vele chuan a phurit chu atlata a thlan a thlen ma lo chuan alum zela thlana chuan alum luta chuta chin chu ka hmule ta reng lo chuti chuan Kristian chuan lo tak le ril ruhlim takin alungai na in chol na min pe a athi na in dun na min pe ati a tin makti in reife chuta chuan adinga chutia cross a hmu mai awanga aphurit alum bo tamai chumak ati em maya tin cross wa en renga atopa phei chuan mi tuite pu atlata hial maya tin chutia mi tuitla chunga adin reng lai chuan mi pathum eng zet hian lo kala i chunga thlamwana thleng ro se ti in jibayan buka tin pakhat chuan iswal na tengai damin omro se ati a midang chuan apuan chia chu hli saka puan dang a sin tira tin pathum na chuan achala achin chhe a tin lekhabu chin chhe na om a pe a chu kalpa en tur le van kong khar mi te a pe ka ta na pi boka tin an kal le ta a chuti chuan Kristian chu loma wangin voi thum ma zuanga tin lasa chungin a kal ta a kaswal rit tak phur chungin he mun hi kalo thleng he mun ka thlen ma hi chuan bo lovin a om reng tuna kapur abauta hi malsom na hlu ani swal shrui min phuar tu zong hi alo chat vek ta si min twar sak tu fakin omro se
ti hi sa chungin akal ta zela